Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung 12 chang khat hi ni a ni dawn a ni. Pathian thu kan lo chhiar ange. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A thu kan han chhiar tak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Rom khua mite hnenah Tirhkoh Paulan lehkha a thawn a. Tuna ka rawn chhiar ta ang khan Rom khua hi engvanga Tirhkoh Paula lehkha thawn nge a ni tih te leh eng hun laia thawn nge a nih a, enge a thawn chhan tih te hi kan hriat hmasak a tulin kan hria a. Rom khua mite hi Krista hnungzuitu Kohhran ding an ni a. Chung Krista hnungzuitu Kohhran ding te ah chuan hlawm lian tak tak hlawm lian tak tak pahnihin an then a. Chutah chuan Juda ringtu, Juda Krista hnungzuitute an awm a. A pakhat lehah chuan Jentail Krista hnungzuitute an awm bawk a. Chu ang mite chu Tirhkoh Paula'n lehkha a thawn a. Tirhkoh Paula lehkha thawn hi hmun tam takah kan hmu a, lehkha hi vawi 13 lai a thawn a, chungte chu kan Bible-ah hian a chuang a. Chutiang chuan Rom khua mite hnenah pawh hian Tirhkoh Paulan lehkha a thawn chhanah chuan Rom khuaah hian Jentail ringtute leh Juda ringtute inkarah buaina a chhuak thin a. Chung buainaah te chuan an Pathian rindanah te leh an Pathian Krista hnungzuitute nun dan turah te chung ang hrang hrangah chuan buaina a chhuak thin. A chung ang thelh tur leh chung ang mite tana kawng dik kawh hmuh tur chuan Tirhkoh Paula hian lehkha a thawn a ni tih kha kan hriat hmasak atan kan sawi duh a. Tin, Rom khua Tirhkoh Paula'n lehkha a thawn hi AD 55 leh 56 chho velah niin kan mithiamte kan ziak miten an ziak a. Chung ang laia Rom khaw dinhmunah chuan Greek mite tam tak an awm a, chung ang Jentail mi, Greek mi kan tih te chuan khawvel hi awp beh an tum a. Khawvel awp beh tumin nasa takin hma an la a, Greek mite chuan Hellenistic movement kan tih chung ang movement chu neiin khawvelah hian Greek tih dan te, Greek finna te leh Chutiang chuan an thiamna hmang khan khawvel hi awp beh an tum a, chu ang khawvel chu Tirhkoh Paula'n Rom khua mite hnena lehkha a thawn hun lai khawvel a ni a. Chuvang chuan Jentail ringtute leh Juda ringtute a buaina chhuak tam tak pawh hi Greek mite finna leh thiamna te kha kohhranah chawk luh an tum a, Krista hnungzuina kawngah khan Gnostic movement kan ti a, Chung Gnostic movement hmang te chuan Kohhranah khan Krista hnungzuitu nih dan te kha an zawng a, chung ang hrang hrang buaina te chu an nei avangin khang kha thil tam tak sawi tur chu a awm a, amaherawh chu kan sawi vek hman lo vang a, kan thu sawi tur tifiah turin chung te chu kan sawi hmasa duh ni sela tha awm e. Kan thu an chhiar takah khan. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin a ti a. Hetah pawh hian ringtute nun dan turah buaina an nei a. China kan sawi tak ang khan Gnostic movement, Gnostic zirtirna ah chuan khawvel thil an hmuh theih te hi chu thil bawlhhlawh niin an ngai a, dualism an tia, chu chu thui tak sawi tur awm a, amaherawh chu thui tak kan sawi lo vang a, khawvel an hmuh theih thil te hi chu thil bawlhhlawh leh ah Setana hmanrua sual hnathawh a niin an ngai thin a, chung ang te chu an ringtute Juda te leh Jentail ringtute inkara buaina tam tak chhuak thin pawh a ni a. Chutiang chuan an Pathian rin danah pawh buaina an nei a. Chuan Pathian rin danah chuan buaina an neihah chuan Juda te Pathian leh Jentail te Pathian hi a hranga awm ang tein an ngai thin pawh a ni maithei e. Rom bung khat chang 30. Rom bung thum chang 29 leh chang 30 kan chhiar chuan ti hian a inziak a. Pathian chu Juda te Pathian chauh em ni? Zentelte Pathian pawh a ni ve lo vem ni? Tiin zawhna angin question mark a dah a, a lehkhathawnah hian, Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Zentelte Pathian pawh a ni ve lo vem ni? a ti a. Amah bawkin a chhang leh a, Ni ve e, serh tante chu an rin avanga thiam chantir tur leh serh tan lohte chu an rin a zara thiam chantir tu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentelte Pathian pawh a ni ve ang chu, a ti a. Chumi awmzia chuan Judate Pathian an rin ber leh an Pathian neih chhun Deuteronomy bungruk changli kan chhiar chuan Pathian pakhat chauh an neih thu kan hmu a. Chutiang chuan thusawm pekah pawh a Pathian dang tuma rawngbâwl a theih loh zia te, Pathian pakhat chauh an neih zia te hmun tam takah kan hmu a ni. Chutiang a nih avang chuan Judate chuan Pathian pakhat chauh a hming Jehova an nei a. Chu Jehova chu Judate Pathian neih chhun a ni a. Chu Judate Pathian Jehova chu Zentelte Pathian pawh a ni ve lo vem ni? tiin zawhna an siam a. Zentel ringtute leh Juda ringtute karah buaina a awm avangin chungte chu Tirhkoh Paulan an buainate ṭhelh turin he Rom mite hnena lehkha a thawnna hi a ni tih inchina kan sawi tawh ang khan Zentelte Pathian pawh a ni ve a, Judate Pathian chauh em ni? Ni, Zentelte Pathian pawh a ni ve lo vem ni? an ti a. Ni ve e, serh tante chu an rin avanga thiam chantir tur leh serh tan loh te chu an rin azara thiam chantir tu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentelte Pathian pawh a ni ve ang chu, a ti a. Chumi awmziah chuan Judate Pathian Jehova kha Zentelte Pathian pawh a lo ni ve a. Zentelte Pathian chu tunge kan tih chuan mi tam takin A fapa a hrangin a awm a ni an ti a, amaherawhchu Zentelte Pathian pawh Judate Pathian a nih chuan Judate Pathian Jehova kha Zentelte Pathian tisa lo chang ngei hi a ni tih chiang takin an buaina a ṭhelh a ni tih kan sawi lang hmasa duh bawk a ni. Chutichuan unaute u Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian hlawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Inthawina nung nei tur hian engtin nge kan tih ang? Inthawina nung chu eng ang miten nge nei thin? Tih kan sawi hmasa duh a. Inthawina ah hian inthawina chi hnih angin a hlawm lian tak tak angin kan sawi ang a. Lawmthu sawi inthawina te leh sual ngaihdam sual sual thupa chawina inthawina te Juda ten an nei thin a, chu inthawina chu a nung em? Chu inthawina chu thil a ti thei em tih kha a pawimawh lai chu a ni ta a. Inthawina nung leh nung lo te Bible ah hian hmun tam takah kan hmu thei a, inthawina nung pakhat Sawilan kan duh chu Karmel tlanga Baal puithiam te leh zawlnei Elija te an inbeihna, khalaia zawlnei Elija inthawina kha han sawilan kan duh lai chu a ni a. Elija chuan a Baal puithiam mi zali 50 te leh Aseri zawlnei Jezebeli dawhkana chawkil thin mi zali te kha Karmel tlangah lo chho sela chutichuan a Pathian hnenah kan inthawi ang a, a ti a, a cho em em a. Chutah chuan a Baal puithiam mi zali 50 te chu inthawi hmasa rawh u, inthawi hmasa rawh u, a ti a, an in inthawi hmasak tir ta a. Chutichuan Baal puithiam te chuan an Pathian an au a, theih tawpin an au a, an taksa te an inzai thi a, a nasa takin Pathian an au a, amaherawh chu an Pathianin a chhang re re lo va. Zawlnei Elija hian a cho khawpin ka hria a. Zawlnei Elija chuan, In Pathian chu a muhil a ni lo maw? In Pathian chu a lo leng bo a ni lo maw? tih tein an ti el vel a. Chutichuan Zawlnei Elija hian a van cho teh lul em? Engvanga cho nge a nih kan tih chuan Pathianah rinna nghet tak a nghat a. Pathianah hian he ka Pathian rin hi a dik a, he ka Pathian chibai ka buk dan hi a dik a, he ka Pathian inthawina ka hlanna tur hi Pathian dik, Pathian awmchhun a nih avangin ka inthawina hi a nung dawn a ni tih a hriat chian avangin a huaisen em em a ni tih kan hmu a. Chutichuan Baal puithiamte chu chhun lai thlengin an Pathian an au a, an Pathian an au ei zo lova Elija in, E, tunah chuan kan ti ve tawh ange a ti a. Chutah chuan Elija chuan lung a la a, Israel fate hnam sawm leh hnam hnih zatin lung chu maicham ah chuan an rem kual a. Chutichuan maicham chungah chuan a. Thing a dah a, chutichuan sa te an chan a, sa an dah leh a, chumi chungah chuan tui bel pali a khat kha an leih tir ta a, a maicham kual vel chu a lai khuar a, chutichuan tui an dah a, tuiah tui chu rawn leih leh rawh u a ti a. Vawikhat mai pawh duh tawk lovin han leih nawn leh rawh u an ti a, helaiah te hian Elijah hi a zam lo hle in ka hria a, a huaisen hle in ka hria a ni. Chutichuan a maicham ah chuan tui chu a lo luang ta dul dul a, Elijah chuan a Pathian a au ve ta a. Chutah chuan Elijah chuan, Aw Lalpa, Abrahama te, Isaka te, Israela te Pathian, nang hi Israel rama Pathian i nih leh kei hi chhiahhlawh ka ni a, heng zawng zawng hi nangma thu a ti ka nih vawiinah hian hre hlawm rawh se. Min lo ngaihthlak sak la, heng mipui hian nang Lalpa hi Pathian i ni a, an thinlung te i lam let tir leh ta a nih tih hi an lo hriat theih nan, Aw Lalpa, mi lo ngaihthlak sak ang che, tiin Pathian chu an au ta a, a Pathian Jehova chu an au a, chutah chuan van atangin mei a lo chhuk a, a maichama tui luang dul dul khawpa tui an leh a maicham chu a rawn kang ral ta vek a ni tih kan hria a ni. Helaia Elijah huaisenna hi ka ngaihtuah thin. Kan tunlai khawvel nen ka ngaihtuah a, tunlai khawvelah chuan Pathian kan rinna te hi a van nep ta em? Pathian kan rin dan te hi a van der dep ta em? Kan rawngbawltu te hi Pathian rawngbawltu a ni kan ti a, amah erawh chu a kan dam loh ni khua pawhin rawngbawltu te tawngtaina ai chuan damdawiin kan pan nasa thin hle mai. Damdawiin ah chuan in intlar pet put a lehkha la turin mahse kan rawngbawltu Kan tirhkoh te, kan pastor te, kan puithiam te in erawh chu pantu pawh awm lovin tikhan a awm thin a ni. Pathian kan rin dan hi i ngaihtuah thar leh teh ang u. Eng ang chiahin nge Pathianah hian rinna kan nghah a? Eng ang chiahin nge kei hian Pathianah hian rinna tak tak hi ka lo nghah ve tih hi i ngaihtuah chiang leh teh ang u. Pathianah rinna tak tak kan neih chuan amah hian kan tlan chhe ngai lo vang a, amah hi kan pan zawk dawn hi a lo ni a. Kan rawngbawltute pawh a Jakoba ziakah kan hmuh chuan in zingah dam lo van awm em, kohhran upa koh tir sela. Chutichuan rinna tawngtaina chuan dam lo chu a ti dam ang tih te pawh kan hmu a. Pathian thu ah ngei, kan Bible ah ngei a inziah tehlul nen keini erawh chuan Kohhran upa koh tir ai chuan damdawiin lam kan pan a, Pathian pawh ring zo lovin khawvel thiamna ah zawk kan innghat fo thin. Pathian kan rin dan hi a derdep a, a van dahlo tehlul em. Chuvang chuan aa. Zan ah vawiin atang hian i inngaihtuah thar leh ila. Karmel tlanga Eliza in a Pathian a rinna anga nasa hi kan nei thei lo a ni mai thei e. Mahse, Karmel tlanga Eliza in Pathian a rin ang tal hi chuan ring ve ila chuan Pathian kan rinchhanna kawngah hian Pathian hian thil ropui tak tak min tihsak ang tih hi ka ring tlat a ni. Pathian rinchhantute chu Lalpan amah pantute chu a hnar ngai lo va, kik ro ti chuan an hawnsak ang che u, zawng ro ti chuan in hmu ang, dil ro ti chuan pekin in awm ang a tih ang khan, keini pawn Pathian rinchhan chunga kan hmalam kan pan hi a van hun tawh tehlul em. Chu inthawina chu a ni, zanina ka sawi duh chu ni. Inthawina nung a ti a, inthawina nung nei tur chuan Pathianah rinna tak tak kan nghah a ngai a ni. Pathian kan rinchhan tak tak a ngai a ni. Pathian ah hian kan zawng zawng a kan rilru leh kan ngaihtuahna te Pathian hian thil ropui a ti thei a, Pathian hi engkim ti theitu a ni tih kan rin thar leh hi a van tul tehlul em. Chutiang ang rinna neitute inthawina chu a nung lo thei lo va. Chutiang ang inthawina neitute chu a an inthawina chu Pathian inchhan tlakin rimtui a hnenah a thleng chho fo thin a ni. Chumi a nih avang chuan inthawina nung nei turin kan ngaihtuahna te, kan rilru te ho i seng thar leh teh ang u. Inthawina nung lo chu eng angin nge awm? Kan tih chuan inthawina nung lo neitute chu kan Pathian biak danah pawh a itsikna tela kan Pathian kan biak te hian inthawina nung a lo ni lo thin a. Pathian biak danah pawh thianghlim lo taka Pathian kan biak te hian inthawina nung a lo ni lo thin a. Thinlung thianghlim lo leh thinlunga bawlhhlawh, thinlunga tur pai chunga keimahni tana tha ringawt kan ngaihtuah a, kan bula mi, kan unaute tana tha pawh kan ngaihtuah thei lo chuan inthawina nung a lo ni lo thin a ni. Tirhkoh Paula chuan Korin khua mite hnena lehkha thawnah chuan thawnkhatna bung sawm, chang 24 ah chuan, Tu pawh mahni thatna tur zawng lovin midang thatna tur zawng zawk rawh se, a ti a. Keini chuan keimahni thatna tur kan ngaihtuah a. Kan tawngtai te pawh hian keimahni chauh kan inngaihtuah a, chanhai an awm em, pachhia an awm em, a rethei taka khawsa an awm em tih lam ai chuan keimahni inhai vurna tur ringawt kan ngaihtuah thin a. Chu inhai vurna, mahni thatna tur ringawt ngaihtuah inthawina chu Lalpa hian inthawina nungah hian a pawm lo thin a ni mai zawk lo maw? Inthawina nung nei tur chuan Pathianah rinna kan nghah a, Pathianah kan rinna zawng zawng kan nghah a, midangte tan pawh a thatna tur, keimah chauh ni lo, a midangte nen pawh inrema kan awm theihna tura inthawina kan neih hi a van tul tawh tehlul em. Thianghlim takin inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak a tih ang hian kan inthawina te a hi a thianghlim tawk em tih hi inzawt thar leh teh ang u. Ka ngaihtuah thin a, tunlai khawvelah chuan Mizoramah ngei pawh corruption kan do nasa hle mai. Kan do nasa ka ti dawn nge do niin kan insawi nasa ka ti dawn pawh ka hre lo ve. Corruption kan ti a, aa kan inthawina Pathian hnena kan thil pek te pawh hi a thianghlim em le? Kan sawma pakhat pek te hi a thianghlim em le? Corruption atanga kan sum lak luh a hmanga biakinn kan sak te hi khem tur ni ta sela kan biakinn hi hmuh tlak a awm lo mai lovang maw tih te pawh ngaihtuah tham tak chu a tling a ni. Chutichuan, thianghlimna, inthawina nung leh thianghlim a ngaih avangin, chu chu Pathian lawmtlak a nih miau si avangin, kan inthawina te hi a nung a, a thianghlim tur a nih si avangin, thianghlimna ah pawh hian kan kalna ta hun tawh hle mai. Sorkar lama hnathawktute file a fel em em a, Amaherawh chu a dik si lo te a tam a, fel thlup si, dik si lo, thianghlim miah si lo te pawh a awm theih tlat a ni. Chutichuan a Kohhran thleng pawhin tunlaiah chuan kan ni nasa ta e. Kohhran eirukna te thianghlim taka kalpui tur ber nia kan ngaih te pawn khawtlang ram pawh kan ei ta zel mai zawng a nih hi. Khawtlang hmunah aa khawtlang ramah te pawh kan biakin kan chher chhuan u tak a tiang khan aa khawtlang ram pawh zah zo lovin kan biakin hmangin corruption kha a lo awm thei zel a ni tih kan hriat atan kan sawi lang duh bawk a. A do tur ber leh a lo corrupt te pawh tawngtai sak a theih tawp a, an tana tawngtai tur nia kan ngaih te pawh biakinn atang pawhin kan fail nghal viau mai zawng a ni. Khawtlang ram chungah te biakinn kan zar zawm a, kawng chungah te biakinn a tiang er ur ta mai te hi ngaihtuah thui ngam pawh a ni lo ve. Heng kan inthawina te hi Pathian lawmtlak a ni angem? A thianghlim angem? Pathian min hmuhah hian a nung angem tih hi kan ngaihtuah thar leh atan kan kan sawi lang tel duh a ni. Chutiang ni lovin thinlung thianghlim takin Kohhran te hi chu kan awm a van hun tawh em? Kohhran hruaitute pawh a sawi tur hi a tam em em a, amaherawh chu kan umzui vak lo vang a. Kan Kohhran inenkawlna danah pawh a milian leh a mite te, mi hausa leh mi hnuaihnung te dinhmun te inkar te hi a lo zau lutuk tawh mai lo maw? Thalai ten program kan buatsaih ah te, Kohhran in a program kan buatsaih ah te, chung ang hrang hrang ah te chuan kan inkar rethei leh Hausa te inkar hi a zau tawh lutuk mai lo maw? Chutiang ang chuan a. Two wheeler nei tan chauh te, lirthei kawl tan chauh te a tel theihna tur programme te hi kan buatsaih tam tawh mai lo maw? Kohhran pawh hi kan inngaihtuah har a van hun tawh tehlul em? Thil tam tak ngaihtuah chuan ram hruaitute leh hetiang sorkar hnathawk hrang hrangte eiruk kan duh loh chuan a bul ber Krista ina he khawvela a taksa tia a sawi kohhrante atanga bul kan tan that leh hi a van hun tehlul em? Inthawina nung thianghlim a nih avangin kan inthawina a nung nung a nih theihna tur chuan Krista innghat ngam kan nih a ngai a. Khawvel thilah te hian inngah a van awl tehlul em? Khawvel thil lam kan um lutuk avang hian Krista hian kan innghat ngam tak tak lo chu a ni deuh ber e tunlai khawvelah chuan. Inthawina nung kan neih tur chuan Krista rinna i nghat ngam ang u. Thianghlim kan neihna tur chuan Krista hi kan hma hruaitu lo ni sela, eng pawh ti ila Kristan a ti ve engam, Kristan a duh angem, Lalpan in ti ve dawn se engtin nge a ngaih ang tih hi ngaihtuah fo ila ka van duh tehlul em. Inthawina nung thianghlim chu Pathianin lawmtlakah a pawm thin a, inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin enge inhlanah ka ngen a che u a tih, in taksa inhlanah ka ngen a che u ti. He kan taksa ngei hi Pathian hian inhlanah hian min phut ve lo mawle. Kan sum leh pain missionary tam tak kan chawm pawh a ni maithei e. A tha lutuk. Chawm zel ang u i ti zel ang u. Kan sum leh pain theihtawpin kan thawh chhuah a thianghlim taka kan thawh chhuah hmangin sawma pakhat tam tak kan pe a kohhran inrelbawlna kohhran tih changtlun nan pawh theihtawpin hma kan lo la tawh a ni maithei e. A tha lutuk i ti zel ang u, i chhawm nung zel ang u. Tun ai nasa mah hian i ti ang u. Amaherawhchu kan taksa hi Lalpan inhlana a phut ve a ni. Kohhrin in a tih tur a ti apiang a, kei chu ka hman lo, khawvel ah thil kan sumdawnna ringawt kan ngaihtuah a, khawvel thil ringawt a kan tlan chuan chu chu kan taksa kan inhlan ralna a ni thei lo a ni. Krista in kan tana a tawrhna te ngaihtuah chungin kan taksa i ho i hlan ve teh ang u. Krista chuan a siam khawvelah a siam mihring te angin a rawn kal a. A leilung, leilung ama din ngeiah chuan hmun chang lovin a awm a. Ama siam mihring ngei ten an nghaisa an vua a. Chutichuan ama siam mihring ngei te chuan Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh tiin an au el a. Chutichuan a leilung dinah pawh hmun chang zo lovin dai pawnah an hruai chhuak a, ama taksa ngei hlanin Dai pawnah nang leh kei avangin a nun a hlan a ni. A tuarna te hi ngaihtuah ang u. Hlingin kan inchhun hlek pawh na kan tih tehlul nen. Nang leh kei avang hian a kut ah thir an kheng a, a ke ah nen. Chutichuan Kraws lerah misual ber angin sualna nei lo chu khaikanin a awm a ni. Krista min tawrhsakna hi ho i ngaihtuah thar leh teh ang u. Krista min tawrhsakna ngaihtuah tu te chuan an nunah an nun an hlan ngam thin a, an taksa chu inhlanah an phal thin a. Krista hmangaihna leh Krista khawngaihna hrethiamtu te chuan an taksa an inhlan thei thin a ni. Korinthon hnih bunga chang sawmpaliah chuan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tiin Tirhkoh Paula chuan a sawi a. Krista hmangaihna tir luih theih tur khawpin Krista hmangaihna hi i hrethiam thar leh teh ang u. Kan tana ai a tawrhna te, nang leh kei nun kan neih theih nan Kraws lerah Nang leh kei tlan chhuah a kan awm theihna turin Kraws lerah a rawn thi a. Chutih chuan nang leh kei nun kan neih theihna turin a nun a hlan a, a taksa a hlan ral a ni. Ama thatna tur ngaihtuahin vanah angel chhiar sen lovin a thianghlim e, a thianghlim e tiin nitin chhun leh zan chaw lovin theihtawp a an fak laiin Khawvelah a misiam te angin a rawn kal a. Chu a siam anga a rawn kalnaah chuan nang leh kei avang chauh hian a ni mahni nawmna pawh ngaihsak thei lovin, mahni nawmna leh ama thatna tur pawh thlahlel thei lovin kan tana a rawn tawrh ni. Chuvang chuan keini pawh Krista min tawrhsakna te, Krista min hmangaihna te, Kristan kan tana a tih zawng zawng te hi ngaihtuah chungin a tan hian kan taksa hi inhlanah hian i phal ve teh ang u. Tunlaiah chuan khawvel Intlansiakna kan tlan mup mup a. Theihtawpin a kan hausa lo ang he khawvel hi kan khualzinna ram a ni tih pawh hre chang tawh lovin he khawvelah hian kan inhai vur a, hausak kan tum a theihtawpin kan ti a, a tha lo ka ti lo ve. He khawvel kan dam chhung chuan kan mamawh kan neih theihna tur te, nun nuama kan awm theihna tur pawh thianghlim takin kan zawng tur a ni. Amaherawhchu. Kan taksa Krista tana kan hlanna dal tur khawp chuan haw u i ti lovang u. Kan taksa Krista tana kan hlanna dal tur khawp chuan he khawvel thil lak atang hi chuan i intifihlip teh ang u. Engvangin maw? Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin In taksa chu inhlanah ka ngen a che u a tih vang a ni. He kan taksa hi inhlan atan Lalpa hian min ngen a ni. He kan taksa hi a tana hlan let ve turin Lalpa hian min duh tlat a, min ngen tlat a ni. Chuvang chuan a tan hian i hlan ve mai teh ang u. A tan hian i pen chhuak ve mai teh ang u. A tan hian a hmangaihna te hi kan rul seng ngai dawn lo va, kan tana a tihna a thil tih zawng zawng te hi kan dam chhung tawi te ah hian engtikah mah kan rul seng dawn lo. Mahse, kan tih theih tawk a awm a nih chuan tlan chhe lovin i ti zel teh ang u. Chu chu rawngbawlna nung, inthawina nung thianghlim kan neih theihna tur pakhat chu a ni. Kan taksa hi i hlan ila, kan ke ngei hi i pen chhuak thin ang u. Kan Pathian ram te pawhin, kan sum leh pai pawhin sum lemin in tan thian te siam rawh u, a ti a, he khawvela Isua lo kal laia a thusawiah pawh. Sum lem te chuan mi tam tak ring lo te ringtu ah kan siam ang a, missionary te kan chawm ang a, kan taksa kan pen chhuak, missionary ah kan taksa kan pen chhuak thei lo pawh a ni thei e. Mahse, Krista tana kan phak tawk ah hi chuan tlan chhe lovin i inhlan zel teh ang u. Chu zawk chu zan inah kan sawi lan duh chu a ni a, in taksa inhlanah ka ngen a cheu tih ang hian kan taksa hi kan tih phak tawk a tlan chhe lo turin inhlan thar leh teh ang u. Krista hmangaihna chhang let turin ka theih tawkin ka tang ve dawn a ni ti turin i inbuatsaih thar leh ila, rilru thar inpu leh teh ang u. Chutichuan he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u, a ti a. Pathian duhzawng inthawina nung leh thianghlim kan neih chuan chu chu Pathian duhzawng a ni. A tha leh lawmtlak ni tur chuan Pathian tana kan pen chhuah ve a ngai a, a tha leh lawmtlak that famkimna pawh kan zawh zel a ngai a ni. Tunah ka dinhmun hetiang hi a ni a, ka la tha thei hrih lo ve. Tunah chuan ka dinhmun in a la zir lo em a, ka la tha thei hrih lo ve kan tih pawh a ni mai thei e. Mahse pen chhuak tawp rawh. Inthawina nung nei tur chuan nichin a ka sawi ang khan Lalpa rinchhanna tak tak nena kal chhuah tawp a ngai. Abrahama chanchin te hi ka ngaihtuah fo thin. Mihring lamah chuan a van mawl tehlul em. Mihring ngaihtuahna atang chuan a ngaihtuah a van tlem tehlul dawn em. I laichin te zing a tal te, i pa in ata te chhuak la, chuti chuan ram kal a entir tur che lamah chuan kal rawh a ti a kal mawp mai a ni. Mihring ngaihtuahna atang chuan Abrahama hi a van fing lo tehlul em. A hma hun a van thlir thiam lo tehlul em. Mahse Pathian rinchhanna tak tak nen a pen chhuak a. Pathian a rinchhan a, eng pawh a chungah thleng dawn se Lalpan a tan rem a ruatsak a ni tih a hria a. A rinchhan chungin a pen chhuak tawp a, chu a pen chhuahna chuan rah ropui a chhuah a. Pathian rinchhana kan kal chhuahna, kan taksa kan pen chhuahna hi Pathian hian mal a lo sawm a. A duh zawng tak lawmtlak leh that famkim Pathian mithmuah a lo ni thin a ni. Chuvang chuan tun hun atang hian rilru thar puin, in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro tih ang hian rilru thar puin theihtawp. tawpin kan taksa inhlan turin, inthawina nung nei turin Pathian kan rinchhan tak tak a ngai. A thianghlim tur chuan kan nitin thil tih kawngah te he kohhran chhungkua atanga bul kan tan leh a ngai. Chhungkua atangin bul in tan thar leh teh ang u. Chu chuan kohhranah a kangkai ang a, chu chuan khawtlangah a kangkai ang a, chu chuan ram pumah hian thianghlimna nen rawngbâwl thei turin min kangkai mai dawn a ni. Chuvang chuan inthawina nung neia thianghlim ni bawk a, Chu inthawina nung leh thinghlim chu Pathian lawm tlak a nih theihna turin kan taksa hi pen chhuakin Pathian tan rimtuiah a hnena lo thlen chhoh theihna turin kan rilru a thar awmin i danglam ang u. Kan rilru te i tih tharin awm sela, tun hun atang hian nakin nghak lovang u. Tun hun atang hian danglamna nun nei turin ho ke i pen chhuak teh ang u. Abrahama'n Pathian rinchhan chunga ke a pen chhuak a, Eliza-in maicham a buatsaih maicham nung a buatsaih theihna tura Pathianah rinna tak tak a nghat a, engkim ti thei Pathianah a nih zia a hriat chian ang khan ho Pathianah rinna tak tak nghat chungin Pathian rinchhan chungin pen chhuak ila, chutichuan rilru thar pu ila, nakin nghak lovin tunah hian i pen chhuak ila, chu chuan Pathian hnena ta malsawmna hi kan tawng baw dawn a ni. Chutiang ang kan tih phawt chuan Pathian hian Malsawmna tam takin min vur ang a, Lalpa hian a lawm tlakah min ngai ang a, engtik ni maw chuan a hnenah, He khawvelah hian nuamsa takin kan awm lo ni mai thei e, mahse inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak kan neih chuan mite tan enna pe chhuaktu kan ni ang a, engtik ni emaw chuan Lalpan a ramah min la la ve dawn a ni. He khawvelah nuam lo takin He khawvelah hian hreawm takin mi nun ang nun nei thei lovin, mi sum leh pai neih ang pawh nei thei lovin awm mah ila, kan taksa kan pen chhuah a, inthawina nung kan nei a, thianghlim taka kan thil tih kan tih chuan Lalpan engtik ni maw chuan kan ropuina ni tur hi a ral a rawn her chhuah tir ve em em dawn a ni. Chuvang chuan theih tawpin tun hun atang hian rilru thar puin Krista tana pen chhuak a, Krista tana rilru thar pu a, Krista rinchhan chunga inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak nei tura kan thinlung kan insiam thar theihna turin tun huna kan thusawi tak zawng zawng te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.